Vawiin December ni 23, 2025 leh naktuk December ni 24, 2025 te tin kum hlui thlah ni ni hnuhnung ber ni 31 ni ah te No Vehicle Zone puan a ni a. Hei hian Chanmari atanga Zodin huamin hemi chhungah hian lirthei kal phal a ni lo a, emergency tak tak te dam lo phur tih loh te chu mihring duh tawka an chet vel nan te leh thil saw hrang hrang te leh Eng eng emaw buatsaih nan mipuite zalen taka bazarna leh heng lai vela an tei vel nan buatsaih a ni a, he thil hi a tha khawp mai a, kum tam tak kan lo ti tawh thin a, kan hlut chho tulh tulh ni pawn a lang a, tin a nawm pawh a nuam thin viau mai a. Tichuan hei vawiin lamah khan thil thar a awm a, Chu chu Christmas parade kha a ni a, Christmas costume parade kha a ni a, hei hi sorkar department bul tumin Chanmari atanga Lammualah he parade hi neih a ni a, kawng zawh neih a ni a, Christmas costume a Christmas lampang kaihhnawih a inthuamin a duh duh te kal turin mipuite an sawm a ni. Tourism Minister Pu Tetea te tin kan Chief Minister Pu Lalduhawma hoin an kal mup mup mai a ni. Social Welfare Department bul tumin Custom Parade nei a ni a, Chief Minister pawn a rawn ho a nih hi e khai a ti tha hle mai hei e khai nuam an ti dawn e. Umm hei a sawisel pawl chuan an sawisel a amaherawh chu he Christmas parade hi winter festival kal zel a an buatsaih a ni a tourism department te buatsaih a ni a tin hei tlar hmaah hian kan chief minister hoin ah down syndrome te an rawn kal bawk a ah a hmuhnawm khawp mai a tin a ropui ka ti a eh khawvel huapah pawh Rio ah khuan carnival ropui tak an nei thin a chutah chuan costume parade an nei thin a khawvel huapa ah lar a ni a ropui em em a ah tin tunlaiah Christmas boruak a dai telh telh a titiang Christian te hi kan ta zat ta telh telh a ni ram pum en pawn ah khawvel pum en pawhin chutiang kara Mizoramah tiang hian Christmas ropui takin lawm a ni thin a Christmas parade ropui tak Christmas pualin neih thin a ni a. Tiin nasa zawkin thang zel sela, tin hei aia changtlung zawk leh hei aia nuam zawk pawha kum dang zelah pawh la tih chhunzawm zel tlak niin ka hria hei chu thil tih chi tha tak a ni. Tin tourist hip nan, tourism promote nan a buatsaihtu ten department Changtu Minister pawhin a sawi ah khan Tourism promote nan a ni a, tin ni 31 tlaia sakawr hmui tuai tlanga ni tla thlir liam tih ang chi te Tourism promote na tha tak a ni bawk a. Vawilah khan ka awmna hmunin a zir bawk a, hei Christmas parade, Christmas he parade chhim tura kal tum kha hnam dang sap ho kan tih te tin vai ho ah hetiang helai vela Karimganj vai hi an ni lo nia hei ka sawi ho chu chung ho ah vai tam takin he parade chhim tuma camera tha tak tak nena rawn thawk chhuak a rawn kal ka hmu nual mai a ni min zawt an tihna hmun tur min zawt pawh mi tam tak an awm a ni tin ah tun kan winter festival programme engtik hunah nge carnival neih a nih dawn engtik hunah nge khawi lai hmunah nge neih a nih dawn tih ah hnam dang vai nu tling pui pui tawh te ah vai changkang tih hriat reng reng tourist pangai tih hriat reng reng an awmna hmun ka hrilh tam tak an awm a ni a then chu vlogger te pawh an ni maithei e chung tam tak chu kei tak ngial pawh an ka hrilh a ni mi tam tak pawh chu chu zawt tu tam tak an awm ka ring ah chuvang chuan hei tourism ah hian hma kan sawn tak zet a tourism ah ah nasa takin kan thang harh mek a kan sawi fo thin a Mizoram chu kan ram mawina he eco tourism hmang hian nasa takin sum kan la lut thei a ni hma kan sawn thei a ni tih hi kan sawi thin a ni a tichuan tunah an rawn lut ta cheng a umm kan hriat hran ngai chu ah heng Karimganj leh chhehvel Bihari leh khutiang a chhehvel vai ho heng Muslim ho kan rama hnathawk tur pawisa min rawn chhuhsak tura rawn kal te leh tourist pangai te. Pawisa min rawn pe tura kan rama pawisa seng ral tura rawn kal te hi kan hriat hran a ngai a, kan hriat pawlh loh a tha hlein ka hria. He Christmas parade bik chungchangah hi chuan leh no vehicle zone chungchangah chuan ah hma kan sawn ta viauin a lang a, ah thil a fel fai a tin ah traffic jam chungchangah pawh a zia. Kum dang ngaina zia ta viau ni miin taxi kan hmang a taxi in kan kal mai zel a chu chu taxi neitu te tan hlawkna leh zel a lo ni bawk a ah tichuan he ah Christmas parade hi chhunzawm zel chi Christmas ropui takin Mizoramah chuan an lawm thin a ni he hmun he hun en tur ringawt hian ah mi tam tak Kan hui khawm tulh tulh thein a rinawm. Vawiinah ringawt pawh a vawi khatna ringawtah pawh khati zat mai khan hnam dangin hmuh chakin en chakin an rawn kal khawm a ni a. Tichuan Christmas ah Christmas lam costume nena inthuam a kal tur ti a ni a. Amaherawh chu tuna ka tih lan te hi chu ni kher lo nei chu la awn deuh zawk a. Cosplay hmun dangah awm nge chu ka hre lo a, amaherawh chu Christmas awn lo fe fe mai kha tam ang reng khawp mai a, super hero tiang neuh neuh te leh ah animation eng eng emaw character a rawn induang chhuak kha a rin ai khan an tam a, ah heng ang cosplay lam lawm te pawn a hun leh hmun a zira kan dress te pawh kan thlan chhuah thiam a pawimawh dawn hle ka hria. Saw lamah Millennium kawt lamah Rinawma leh Pu Kimte te tin Haulawng naupang zai thiam zet mai te an lo che tla a, mipui pawn an lawm a, a hmuhnawm khawp mai a. Hmun hrang hrangah tiang hian zaia mi awi hmuh tur an awm a, hriat tur an awm a, Christmas hla te nen, Christmas hla lo te nen a ngaihnawm khawp mai a. Han tei vel pawh a ti nuam em em mai a ni. Naupang te hlei hlei nuam an ti a, nuam an ti em em, naupangin nuam an ti ber e ti ila ah kan sawi sualin ka ring lo tin sumdawng te tan pawh inhralhna chance tha tak a ni a, hun thawl zawka bazar te mi tam takin kan duh a lo nih avangin. Chuan thil pakhat nuihza thlak deuh khan kan sawi mai mai duh chu sawlai zar kawt pheiah sawn KTM bulah sawn ah pakhat he lamah crusade khan Pathian thu nen ah a lengkhawm hla hlim hla ti mai teh ang Christmas hla A nuam tak mai an lo sa dup dup mai a, pen hnih pen thum vel pel phei chiah a, ah kawng thlang lamah khan sap hla love song lung kuai zet mai kha a ring zet mai khan lo play ve bawk a, nui phei vur vur tawh mai a, a lehlam te tan kha chuan an sermon vel lai kha chuan lo zai kha ngam awm lo khawp ang tih kha rilru a lo lang a, engpawh ni sela an hun thlan leh an hmun thlan in A innang sual fuh palh te pawh a ni ange. Awle, tichuan thil pawimawh deuh tun laia sawi hlawh deuh mai. Hetiang no vehicle zone a nih hian mi tam tak te an rawn sum an rawn sum dawng a, an rawn chhuak a. Tin, mi tam takina an sawi thin dan kut dawh an tam hle mai tih a awm thin a. Nia, Aizawl khaw chhungah hian kut dawh kan ti mai aniang chu kut dawh an awm ve nual a. Tin, chutiang ni lo pawh mahni thiam thil Show a mahni thiam thil rawn pho lang a, zai te emaw khatiang rawn ti a, pawisa khawn thin an awm a, chutiang chu kut dawh kan chhiar tel vek emaw ni ka hre lo a, ah tichuan chung ho te pawh chuan la awm tho a, hemi ni hian mi tam takin mi tam berin ah charity atan charity pualin midangte tanpui nan bawm dawhin. an zai thin a ah tam ber hi chuan mi mahni hlawkna emaw khatiang lam ai mahin mahni thiamna pholan a midangte tanpui nana hman tura pholan kha an tih niin ah a lang ber a hmun hrang hrang a han kal kual a an hmanna te han hriat zui leh pawn chu chu thil nih dan thin a ni a. Hei chu kei chuan kut dawhna ka ti phal lo a, mahni thiam thil hmanga donation khawn donation khawn midangte tanpuina atana mahni inseng ral angah ka ngai zawk a, tin a petute pawn na kan tih ka ring lo a, kan phal ang tawk leh kan neih ang tawk te kan pe mai a ni a, a kut dawh lam zawng leh khatiang ang zawnga lak chi kha chu a ni lemin ka hre lo a, zaithiam tak tak ten an zai a, a thlawnin midangte tanpui nan an zai a ni hmun hrang hrangah chu chu thil tha tak leh thil hlu tak ni pawhin ka hria. Tichuan hman zanah video ka siam tawh a, naupang chungchang, naupang thil zuar chungchang video ka siam tawh a, ah chu chu ah keimah chuan ka tawng chiah lo a, amaherawh chu tawng an awm nual a nih hmel a, ah hmu leh sawi tam tak an awm a. Naupang an nihna hmang tangkai a, naupang ah An naupan khawngaihthlakna ti tiang chung hmang tangkaia thil zuar hi an awm ang mawni aw tih tur a ni a. Nia, an khawngaihthlak a, chhungte an tanpuina leh hna an thawhnaah chuan an fak an phu teh meuh mai a, an ahh an khawngaihthlak teh meuh mai a. Amaherawh chu heng hi Tunlaiah hian a nawm ta nual mai hi ngaihtuah chian a ngai hlein ka hria a, dah ka sawi tawh ang khan child welfare lam eng emaw zeuhah naupang pawi khawihna thlena tute emaw in an lo puan zar a hma la chak em em te hian hma la thei se a tha hlein ka hria a. Hei child labour emaw force emaw khatiang anga in hna inthawh tir nutling patling in khang thil kha rawn zuar ta se naute lem tha vak lo tha lutuk lem lo te an rawn zuar a tin thei eng emaw grape tih leh khatiang ah popcorn tih te mi pangai ti te ang nutling patling ina an rawn zawrh kan lei lem loh tur kha naupang te reuh te khawngaihthlak takina an rawn zawrh chuan. Ah chu chu lei loh a har thin a tin tanpuina lo pek loh a har thin a ni. Khawngaih thlan la a tin ah khawngaih loh an har a mipa ngai tan chuan ah kan tum ai nasa sa kan insen so phah thin a kan lei phah a ah kan pek belh a tiang khan kan ti thin a ni. Chu chu tun hnaiah hian an rawn awm belh leh ta nual mai hian a hriat a, hemi chungchangah hian ah kan khawtlang emaw kan department lam te pawh hmalak a ngai hlein ka hria chuti ni lo chuan he thil hian thil tha lo zawk ah kut dawh rilru ti teh ang naupang te ah emaw nu leh pa te eh ah te ah emaw a hring chhuak belh zel ang tih hlauhawm khawp mai a ah naupangin an thawk chhuak hnem zawk alawm miin an khawngaih an lainat a ah chutianga mi an va biak a khatianga an tih khan ah a u thil min hei min lo lei sak ve teh an tih khan lei sak loh a har thin a, ah lo hnar mai a har thin a, tin kan tum ai tam tam in kan pek belh thin a, khami hre kar khan nu tam tak pa tam tak that chhe si te hian an fate ah thil zuar tur te hnathawk tur te khatiang thil ti tur te khan ah vairam kan sawi ang mai hian ramtui lei lo an fate an siam thin tih hman atanga kan lo hriat tawh thin khatiang ang type kha Mizoramah hian a rawn thlen ve ka hlau a a rawn thlen ve ka hlau a ah chu chu. Hei hi kei chu ka hlau thawng a ni aw. Tanpui loh har deuh mai an nia, naupang te in zan khaw vawt ah te thil an lo zuar a, ah thil an lo ti ve hnek hnek mai hi chu ah kalsan a en liam mai a har thin. Ah kan ril a ṭam an han tih te phei chuan pek loh a har deuh mai a ni. Chu chu tam tak tunah hian Aizawl khawpuiah hmuh tur an awm ta tam tak tih khan tam luat chu an ni lo. Amaherawhchu kan fimkhur theihna hun stage lai tak niin ka hria a. Ah heng hi nu leh pa rilru kal sual laklawh kal dik lo laklawh ten tangkai takin a tha lo zawngin an hmang theng tih ah ka hlau hle. Uar takin ka sawi nawn leh mawlh mawlh duh. Vawiin lama thil thleng sawi chhuak a te pawh heng a awm nia sawi te pawh an awm. Tichuan Ah eng pawh ni sela heng no vehicle zone hi a tha khawp mai a, tourist promote nan tourism promote nan leh thil hrang hrang atan te pawh thil tha tak a ni a tin Christmas parade an buatsaih hi a lawmawm tak zet a tourist kan hipna kawng tha tak a ni bawk a tin tourist kan hriat hran a kan thliar thiam erawh a pawimawh hlein ka hria tourist chungchang leh hetiang vai lampang chungchang kha chu video dawt lehlamah kan en ho ang eng pawh ni se tun tum atan chuan duhtawk phawt teh ang. A tih zawng kha ah he no vehicle zone ni khatna kan review theih chu ni phawt mai teh se.